Chak chuak movie ke pa in zawai in kalolom ve ke chu tun tuma chuan Korean drama hit le lar tak mai Duty After School episode 7 na nizan maya an release chu kan clear how don ani tu nai lo clear tan nga lang so yani chuanin liudinan lia thior thin chu alo hung ran maya ama chu in sang phekin chu thilawanga sphere te chu a thei anga tam tha chimi ve chu alo tumru hle ni chutia ma ni mai a thut ve ulai chuan thom chu sia in a hoi chuak ngal wata duk junga chu lir thea hian lo chuangin sphere ho chuan an lo umme khialo ni sphere ho hne na chuan min man thei phot chuan min man churan tumula ti in sphere te chu atong elvela in chung sang atang chuan soyani chuanin chung sphere duk junga lo zui tu te ho chu alo kaplum zot zota reservist pakwana soyani chu lo langin ti hiana soya tuna chuan keimani poliau liawin kan kalsang to ani alo tia duk junga ve thung chuan sphere an lo over chin lai hun te kha niminang maya halangai thu alo soi ve bok in chung lama chuan soyani chuanin sphere tam tak te chu alo kaplum mol mola aka fu lo pal te chu narai chuanin alo ka hlum sak ve bok ilha po chu lo chelo to hlein pa takin bike khi alo khal zai maya anunga chuan sphere hovin an lo zui ve mek bok sphere ho te tha chi bi vek adu zia chu hai pin alo soilang boka building mun khoilai a mai po chuan sphere ho chu anom ter tur maya ma se an tamang hu in mishing te ero an that thei ta me ulo a chan chu sipai ho ten silai ka chu a ma aina sale zual zoka an lo thiam to em wang ani pakhatani ilha chuanin abai chu ti herkwal nokin borai chu chuang thuai turin ashila an hmalama sphere ho te chu an thiante in chung lama halom ho te chuan an lo ka hlum sak bok jangsu chu lo tong vele in tuna chuan silai ka te zong kan thiam lu tuk to ringot a hma zir lai zei lo le ti duk thin ang kha chu kan ni to bik lawani Mr. Lia kha ladamin tuna kanom dan hi ron hu ve selang chuan mak chu min ti ve hlom to ngutang atia in chung lama e soli le jangsu te chu ron langin an muang ang sphere chu dimna le she na nei map lo hian an lo ka plum phiara silai ka te zong tuna chuan e soli tak ngel poin athiam to na roe borai chu lo lang vel in tuna an hun mandan mek chu atak ram nilawa mumang ram ang mai angai thule in lo na tual zola silai kap thin mai chu ni in ain ngaya duk junga poin sphere pakhat chu alo kwal ve char boka a sphere pakhat chu in chung lama chu na lut thla a athat ngei to don a in sia in an tong el khum vela ma se a hmun a thlenga a chung an en nak chuan sphere lian tak le te naw tam tak lo chu a hmuta hlo zoka dek po atile ngam to lo pui ka ngaya nia ti awak nu chuan a in khal chuak ngala sphere tam tak chuan an zui ngal bokani e soli chu aron lang vele a api angai tu athule chumi ti lawa chuan ama ngau chu a that thu a soi duk junga chu pon lama chuan chuakin ading dada so time ani e ti na phun sepa a thian dang te chuan an lo chang reng chu ni in an silai chu an kap de chuai ngala yang su chu ron lang le in CSAT an son hla le chu alom zia alo soi chuaka in dauna awanga le kha po azir thailo thu a soi ve bokani an mu thei ang sphere te han tharem zo nuwa chuan an pumruak no puar tur chuan trin zai an rel ta a zana lo ni chuan zirlai sipai rual ho chu anin ngana hmuna chuan an ho thama sipai ho chuan an thian kalta tele Mr. Lia su na hun chu an lo manga thakhat don lai an mani buai buya an kianga au pui tat thina wang te chuan dilin an tong traya ahma aman veng hima akwang to tat thina nga puya kai swai reng tur chuan an dil bok chotia ngui be ma anom thep lai chuan duk junga pum chu aron re ruk ruka
ani chuan arila tram to em wang ani thu chu in thiam lo tak chung chuan alo soya jang su chu mani hian alo thuwa e so di chuan engei ti a tina zot jang su chuan atuk lama an kalna tur vel alo boi pui thu in achanga ti chuan jang su le e so te pani chu in bia in an ti du neu newa jang su chuan in e so li chu atong ati thin zia tele school an kalaya voi khat homework azo tuma atong bak e so le tong lai ala mu mi alo thu chu asoi chuaka e so li po chuan lo chang ve in daw na hmuna hian om kher lawilang chuan hetiang po hian kalin bemi lawang alo ti ve bok angai dana chuan tong kher lo po a graduate ve the ngei chu aring jangsu hnena chuan school lam hi kan lut pa ngai le the ni chuan hetiang ang hian kan da income khom reng theng em le atia chu tianga asoi chan po chu school a kha chuan thian bil te income khom bikin an ma ni boy in an boy tang thin ani tin chu baka CSAT tura in bot sen ngai to don boxia jangsu chuan e soli chu lo changin chu zong ka soi thei ani hau lova ma se ke chuan ka thian siam tharne na in nei taka income hi kala thang rengang atia duk junga chuan in a thian pa chiola samsu in ti ne so tak khian lo me sak par maya an thian mei chia te chuan duk junga chu athiam an ti in an lo thlir deuh thapa borai po chuan in asam chu tanve mai hi athlanga achan chu an din hunin azir to lo nen samsei nuang put reng chu achang kham to ani ma se a thian dang mei chia te ho chuan an lo uipui hle thunga so yani chu mani chawalo thu hian Mr. Liachi kha alo kenga alo thlir le rem to ani chuti lai tak chuan il ha khanin so yangi chu in tur hi aron peya so yangi hina chuan il ha chuanin ti hian asoya tun lai chu i tong tam lovin thil lai e thangai si lova hei hi ka e tura ka khek chang ani na chu nangman in dai mai ro atia ahma a anun dan pa ngai chong du le fiam tho pe deuh anga a hun mang le tur chuan so yangi chu atiani so yangi chuan no pangpo kani to lo hi alo ti hlura il ha chuan ani le idu dan khan ti to mai ro ti in tho arwala narai chuan duk junga chu asam lo tan ti ri atum ve a ma se duk jungan atan don chi atia chuan mi pa pa ni chi ya le so chula te chuan lo vawin tan sak hlek lo tur hian an lo shila duk junga chuan in achian te pani chu a hlau ema wang chuan narai sam chu atan sak du talawa abak che achiat thu chu ashil ta de ni zirlai na pang ha chuan chulai phuna hlo om reng tia le ina hodu tura chuan vote hi an lo thaka a hnu loka chuan vote chu chiarani a to bera chuan chulai phuna hlo om ri chu an thlang hlok maya ina hodu mi pakwa an oma ina hola du lo chulai phuna om du chu mi som an om thung vote an thak to ang ngein thantam jok anga om chu an ti ngei tur anita a suni chuan in lama ho achak to ema wang chuan tu in nge la om thlang ho chu a hrichak ema trapur chung chuan het om hi ka du to lo atipur mai ani atuk zinga chuan tim sang te chu hetiang hian then shan an nia tim khatna chuan kimu jung cho jangsu wangte men yon bora cho yangsin noe sol pak o yon un hirak te da an nia tim hina chuan do su chul cho so yon cho yon ju kung yang so linara kim chi yale kim il ha te baka yohanai te an umbok ani tim pakhat na te chu penitentiary lamakalin radio manro tur an zong anga an le de lama chuan an detectorina sphere mu te an vai matel bok don ani tim ni na te chu hospital lama an kalve thung anga damdoi then khat baka anin hliam pala an mo tur thil tangkai an na don bok ani an ni ti lau kim duk junga li suni le jun hi te chu anom hun ngaya an thian te lo nga ka veng turada an ni boka building pahni na lama chuan jangsu le a thian te ho chu an lut ta a an detector chuan engma mu ala nei lo an za chuan in then darin an mamo tur ang chu an zong khom tran ta a sin chu in thakin anin nga na huna chuan an lo kir le to a so chula chuan in nara i hna chuan ti hian a soya nara in dauna hi atop huna chuan school lama kan le donani ti CIM atia narai chuan o sia e ti na lo chang ve mai bok a hnuwa chuan so chula chuan narai hne na
Mizo na hi azota a him taka school kan kale theite ani ngai ni chuan kabial nu in thengem tina zota chiyo la chuanin anin biak na chu alo ngai tharenga alo nging dotani achan po narai hi alo du ve em wangania narai chu lo tong chuak le in enga tinge ti rungot hiana changa so chu la chuan junior kan ni lai khan kan school ai lo in transfera khati lai tang dei to khan ka vei to che sin atia narai na chan don mek lai chuan so chu la chuan tuna tut min chana ngai lo ka ngak thei che lom atia atuk zinga chuan an wak chuak le a chiyo la chu narai hnunga chuan kalin narai chu aron hoile ta ma se chiyo la heroin alo enve du lo ti hian angai tu a narai nen hian kan mit le mit ain tong zia ama hian min du na anei ve mon le ti in aril ru chuan a in bi a mi mol ang mai chuan ama in anui vur mai ani a hnuwa chuan damdoi in lama chuan an kal le a an mamo tur damdoi le tangkai thil dang chu an la a chulai hmuna po chuan sphere pu tur le an ma ni ron chim boi tu reng anom hak lovani reservist number 4 kimyo junge chuan interview hilo nein until ti dan thin te chu chiyo la chuan in alo zot me ka yo junge chuan in sergeant in ati thin dan angin katimaya in dauna atop ma hi chuan ka thei top chu in ka bayanga dam le him takin ka in lama ka hole ang atia chiyo la chuan in ma ni in nor vak lo tur hian alo shil vele a yo jungi bok chuan chiyo le hna chuan thil pakhathi zo atum de u mana ma se soi chuak le tamai lo chuan engma ani le lo ti in asoi ta zoka tikhan duty after school episode 7 na azo